nu pakhat hian a fanuin zote film lai hi a phone camera chuan alo record saka a soidanin hetia fanuin zote film lai hian engthil dang lamma a thleng lem lova ngai that lo na po an nei lem lovani chu thil chu social media lama chuan aron pho chuaka a hnuwa he video an en le chu thil dang lam tak mai hi an lo record tel tlat maya chuta thil thleng chu uluk takin ilo en teang a fanuin zote fiam molmot lai chuan an hnung lampang sira hian mei chia ti hriat tak ma se tunge ni ti pon hriat lo chu alo lang ve tlat maya he thala tu soidan chuan ama le a fanu bak hi he ina hian tuma an omlova kha mei chia lo lang po kha tunge ni ti po a hriat bik lo thu a soi nge ni in nei tu te poina an hriat box si lo khatia lo lang tarengot khachu mi hring dam lai ni lo ti a chiang reng mai thla lampang ani thei ngem le nge hril fiat na dang a om thei zo ka ngem le he kan en le tur video hi goson trend ta chuan an YouTube channel lama chuan an ron pho chuaka room khat chu goson trend tele beardo te hian building hlui to tak mai rang na sajet mai nian soi darbi gol darbi UK munami hi an tlowa he building hi kumsang zasari sumnga paruk dei towa sakni in a upatok le maya he building hlut na em chu atira an sak ang chuan thil tam tak chu angai ngain alo omwang hi ni akong khar puite corridor tele kong khara mitam takin thilan lo zia ran to te chu angai ngain kumza chuang te meu mai an lo om to ni he in hlui to tak le in rang na sajet mai ni tu pa hi Richard Felix ni in Richard Felix po hian he ina thil thleng tam tak lo om to te chu makati in hriat thiam harsa ati thu te chu asoi chuak ve hiala he ina hian mitam takan lo boral towa then khat te chu pa ngai taka boral te po an lo umrualin mitam tak te chu arsa takle mang ang takin an lo boral ve boka engte wang te po hi ni mai theine chung thla te chuan he in hi an la chu san lo te po ani ange goson tren te chuan he in chung lian zet mai hi tlo kwalin he thil hi an tong ta ni. But this is only a tiny bit, it's 3 times as long as this. It goes through next door. Oh, you are joking. Did you get that? You are joking, aren't you? You've got that on camera. I hope you've got that. Oh, there's no breeze. Guys, listen, I mean, there's everybody. No breeze. This ain't Most Haunted, guys. This is fucking real, I'm telling you. I cannot. Doors open and close. I've never seen dead end. I've never seen one do that dead end before. What's in there, man? Oh, there's no window in there. There's no draft. I don't know if I got that. Oh, come on, surely one of you's got it. There's nothing in here. It's a dead end, mate. Yeah, there's nothing in there. There's no window. An malam kong khar pui pakhat chu an hmu rang lai chuan thli thomia si lo hong tu om chuang mi si lo chuan ama chuan aron in hong tamaya makanti in rang tak chuan an va en ngal thuaya kha kong khar pui ron ti hong thei tu om angkha eng thil ma hmu le hriat an va nei mi lovani he thil thleng hi camera pakhat mai ni lovin camera pathum lai mai chuan an lo record fuwa Goes through next door. Goes through next door. Oh, you are joking. Did you get that? camera pakhat mai po ni lo camera pathum ngot mai chu po angal rang rang atanga la kalonia he thil thleng hi anni po hian makanti in soifia thiam po haranti hle ni he thil thleng hi thil thleng pal satlia thile in chunga eng thilamoina ati hon satlia ani lo ti chuan chianga he in history hreran chunga lutan lo ni bok nen history du om lo tak tak he in hian alo nei to boxia chung thla te chu he ina hian an la chiang ve reng ani chu hen thil lak fu hian
arin tir bur mai ani mi pakhat Mexican lampang mi hian a garasa thil thleng dang lam tak mai chu social media lama hian aron pho chuaka a garasa CCTV camera da chuan he thil thleng dang lam tak mai hi lo recordin ani po hian he thil thleng hi a en non fo nu po in ala hre thiam lovin mak chu ala ti reng ani mihring thil ti ani lo ti a chianga soifia dan tur po a thiam lo hle ni chuta thil thleng chu uluk zetin ilo en teang grass hak lampang thimjing dawa hian in thil nge ti po hret lo thil dum pian dang lam tak mai a chet dan po dang lam tak mai hi arun lang theya he grass nei tu pa hian thil dan chu hrethiamin ave en hnaya ani po hian a thil mu chu makati in a hlau deuh ni turani midang chu ava puna heti pun hlan hian he thil hi alo bo manani he thil hi social media lama posani nu in hniana po atam hle maya mi then khat chuan thla lampang ai mai in skin worker lampang ani chu an lo ring le towa a video footage si a fia lutuk lo wangin eng thil chi angani ti hi fin fia thei ani lawa ma se mitam zok inan rindan skin worker ti po hi alo dik mai thei ani he camera ina alo lak fu hi eng thil chi angani ya irin vele he kan enlet tur video footage si atir chuan video pa ngai ve mai ni in alanga ma sen hu dawa chuan thil tanglam mi makti hlo atling phak ta hial mai ani he thil thlenam hun hi gym pakhat 24 hour honna hmuna thil thleng ania zan lama duty trainer pakhat chu room pakhata hian dingin tuimoni hi ambe molmol maya alan dan chuan a client pakhat chu puitumin thil ti dan turvel a hril ni in alanga atir chuan thil chu thil pa ngai ve mai ni in alanga ma se uluk taka kan en chuan thil thleng pa ngai alo ni tlat lo staff member pakhat control room a lo duty chuan trainer pa hne na chuan tungei biak ti chuan azuk zota trainer pa la chuan mi pakhat lokalin ron inzia lu adu ve thu te thil poimo tur ang te alo hril thu le akal liam thlenga in liam thu chu arun soya ma se staff member pa chuan mi hring tu ma amu lo thu chu a hril tamaya anuwa an han en le po chuan ami biak po chu alo lang si lova trainer pa po hi ati hlau hle ni a thil ton chu a hlau thokhat bokaniang atui in laite chuan akut chu khurin botola tui po chu ai in theimeu lovani kan muang hian ami biak pa soila chu alang theimi boksi lova ngai that na chi ani lo hrim hrim ani mitam tak chuan in ti derna satlia mai lem chanani nge ten lo tia ma se nu le thil thleng hian kha thil thleng kha thil lem satlia mai ani lo zia ati chiang viau o me
chhum ni om tak thil var hi ceiling lampang tang hian ron tol thla in gym chunga hian arun in try dara mitam tak ngei dana chuan kha chhum ang tak ron chet dan kha chhum an lo na riau a ominan hria a he gym hi a hrang nia ngai te po an tam pha hle ni kha trainerina a thil mu po kha thil lem satlia mai mai ni lovin atak ngei ni arin na po alen pha ta hle ni Alberta Rockies lang hi amuna moin mitam takin antlo na sa thin hle ni ma senga ma chang chuan thil hriat thiam theilo eng thilemni tak hi a thleng vele zeu thina he kan en le tur video po hi voyager overland 10 Alberta Rockies mona camping trip an na huna an thil tona neya heta thil an lo la fu hian mi makti po hlo in eng thil chi nge ni ti hi an hre thiam lo hlom hle ni Voyager overland 10 an soidan chuan he thil hian an motor le che vela chuan akal kwal thu te he thil an man muzet chu camping trip neya Alberta Rockies muna an kalngam le to lo mai thei tur thu te he thil an lo ton fu hi thil mak le danglam au ngei ni ti fin fiana pakhata chuan an ni po hian an ngai nget bur mai ani motor pahni chuan camping trip an nei na tur mun lampang chun pana amun an thlen chuan kem te chu siam felin trial kem te chu an kam boka voi tam tak camping trip nei in an lo chuak to thina thil danglam voi khat ma an la tong ngai lova ma se tun tum chu adana dang ta ni camera tanga la ve deuh tak thim chin dewa hian eng thil nge ti po hriat lo hi rang tak tak chon che kualin aron lang kuala an bo zoka aron lang le thina ti chuan voi engemaw zat mai camera hma chuan aron in lara he thil makna le danglam na em chu khatianga voi engemaw zat mai aron in lara rang tak taka aron che chung khan thom engma achu mi lovani eng thil nge ni ti hi tu man threlo ma se thil chiang em ero chu ramsalam pangani lo ti hi a chiang em ani he Alberta Rockies muna hian he thil danglam tak hi a chiang ve ni si chuan nakin zela midang te poin an la tong lawang ti po a soi thei bik mi lovani rol thar pakhat hian aka zente ne na ani malama an kulle an puksak vel chu atuk lama chuan a phone camera chuan la in awa kol vela heng an puksak na hi an in atanga lavak lo thing muna omania eng thil chiang nge he rol thar hian atun in enteang Hey guys, I just wanted to show you guys my cool base that I made a while ago with my cousin. It's really nice. See, we got the... But then something scares him so much that he takes off running. Well, that stinks. But yeah, we got some chairs. What was that? Is that a cow? What is that? Oh, frick! rol thar hian thom danglam tak chu hre in a thom hrian alam pang chu an en kola chuta arin phak bak thil danglam tak mai pian danglam tak mai le taksa war do vu mai hi ama lampang pan zonga ron tlan hi mu in lau takin tre tuar chung chun atlan chia a mitam tak chuan he thil lo la fu hi rek ni nge in an ngaya
rek te hi mu zen tur si lovin ram hnuaiah hian an thin ni ten an soya ataka ni le ni lo chu ingei dana in ngat mai ro se he kan en le tur video footage si chung ko pakhatin pon lampangan fit CCTV camera ina alo record phone ya nu pa te hian an fa te mut nu chuan pulbula chuan ha dam dunin anin kom duna hetien kom dun la hian he thil mak le danglam zet mai hi arun thlenga ha dam taka pulbulan omdun lai chuan light chu arun thima chutia light thim hnu tanga reivak lawa chuan a hmeichhia jok chu mit khap kar lek chungin abo ta dei maya an pa jok chu mang ang ti hriat tak hian atlan kual roi maya ma sen nu chu mu tu reng om to lovani then khat rin dana chuan in ti derna satlia mai ni ten an ngai ve thung boka then khat chuan mi hring bo thut na thil danglam taka thleng ni ten an ngai ve boka mitam tak rin dana chuan in ruk bo na alien abduction lampang ani te chuan ringa ai enga tak chu niang mo